Puia, ti awm tawp hi chu a ho ang reng, kan hnathawh tur awm tawk vel hi kan zawng ve dawn mawn le. Nia tiraw, tlangval pumpa hetia an awm tawp mai chu. Phone te hi kan en a, thil ni lo lo hi kan en a, thil tul tih nan hi kan hmang si lo maw? Hnazawn nan te hian hmang zawk ila tha ang a. Nia tha tak ang a, hnah hi zawng nghal a, phone hnah hian tiraw sin ang, zawng vel sin ang. Nia mi kan en chhin ang e. E chu ka hau tak dawn ve. Engha maw? E engte hei PHE department ah pipe anga thawh a ngai dawn nih hi, buai thlak a awm ve. Maw? Umm hei en rawh hei, inziak vek alawm. Hei hei chu a va hau tak dawn ve. Enge a? Hei an chhiar thin la. Ee electric department ah hrui anga thawh tur duh mamawh a nih hi a va hau tak dawn ve thil te chu. Den thei e. A fan hau tak hlawm ve. Heng ho hi kalphung thar Effect vek a mawn le. Hei pawh chu sahuanah zawng pahnih chhuak a, an aiawh tur hmel chhuan awm lo ve tak mi pahnih mamawh a ni dawn. Kha chu dil la, kan tling chiang viau vang, kan hmel lah in a zir ve ang reng bawk si tawrh a. I tling chiang viau. I tling zawk ang, nangmah i tling hmasa zawk ang. E ente hei, tha lutuk ka hmu. Health department ah Group D hna ruak awm ni hi, dil ve hmih lai hi. A va tha ve, mahse tlanah hian kan tlang e. Tlan a tel hleinem. Group D nih hi physical fitness aiin maw political fitness a tha zawk. Hmelhriat tha te kan nei em? Block President te, mla te, Minister hrang hrang te hetiang hmelhriat kan neih that loh kha chuanin te kan tlin a. Kan in mawl hu zel su. Hna hmuh te hi a beisei awm lo, i tan chuan a ngaihna hi awm lo reng reng. He ni maw? Written ah an tla tho ang, AOB pawh ka thiam chhuak tawh hlein e. Lungngai su, kan tang rual dawn nia. Interview kha a pawimawh dawn nia aw. Puia Samsung, Interview hi a pawimawh ber tih hre tur ang. Sir, tih ka inpeih chu ni mai tawh mai lo mi? Interview tur kha maw? Aw, kan ko nghal mai dawn mi nia? Pawi hlei nem. An tam ang reng si a tiraw? Umm, ko nghal mai ang aw. Serial number 379 kha ko nghal mai rawh u. A indawt dan loin rawn lut mai rawh se. A luh theih aw. Pele me sar. Enga? Pele me sar a? Eng enge awmzia chu chu? Ka pu, Pele me sar ka ti alawm. Interview tur ka nia, ka rawn lut duh a. Pele me sar tih chu luh dilna pawh ni mawni, awmzia awm lo. Kan tiat lai pawn sar pu pek hnenah Pele Mesa kan tia kan lut zel tho bawk sia. A mai mai thin chuan aw please Mera kha min sar an ti alawm a eng pawh hi se lo thu lut ve phawt mai teh. I hming leh veng hming te tawi fel deuhin han sawi teh. Lawma ka nia sa, veng mawng atangin ka lo kal a. Kei hi chanchin nghah tak mai hi ka nia, kan tleirawl lai phei chuan lak ve khawp mai a. A tawk, khatiang chanchin kan zawt lo che, i pian kum te, i chhungkaw member te, khatiang kha lo kan sawi chu maw? E aw sir, ka pian kum kha ka theihnghilh daih luk aw. Puia, enge kha kan pian kum kha? Puali, Vauthla, Kawmthang Peter thih ni. E aw sa, Kuali vau thla kan kawp thlang pitar thih ni nih chu. A va hahthlak bet bet ve. Pawl engzah thleng ngei zir? Pawl khat chu ka zir ve, mahse ka exam lo va. Enga? Tinge exam lo chhungkaw harsatna avang mi? Ni lo e, ka thil ti thek na lam ni lo, chawhma bak a kal reng reng hlei ne. Ehe! Chawhma chhung chuan eng ei zir thiam hman? Kelin a si tih kan zir tun thleng ka la thiam. Mahse, chawhnuah enge a sik tih kan zir dawn sia, mahse school ka bang hman daih sia, tun thlengin enge a sik pawh ka hre lo reng reng. He ham ke la si tih chiah han thiam mai chuh. Ni chuan engtin nge tun thleng ni la dam theih zawk? Nitin chawk ei ve thin alawm. A nih chuan he hna hi thawk dawn ta la i tlin ang em? Ka hre lo, ka tlin loh pawn ai kal kal mai ang. Kei aiin an tha vek tho ang. Tiraw sir? Umm, khatah tak kha chuan i thusawi ka pumpui a che. An tha vek khawp ang. Khawi maw document te i rawn keng reng reng e? Aw, enge kha? Khawi maw lo en chin ila. Eeh, en teh sir hei. Minister lehkha rawn nei tlat mai a, lak loh ringawt chu kan ngam dawn em maw ni le? Ka buai thlak dawn ve, hetiang kan chhawr chuan hetiang kan chhawr chuan thil a khaw lo zo vek ang a, mahse hotute thu lo hnial ngawt kha a chi bawk si lo va. Certificate te lah chu a nei kim vek ang lawih bawk sia, pawl khat kal intiin hei class eight certificate te pawh rawn nei leh lawih bawk sia. Hei Aadhaar card te, job card, ration card, ehe hei phei chu hei a in entirna lehkha OPD card te pawh rawn keng a nih hi. Khai hei chu i pi death certificate i lo keng ringawt ni maw, lehkhabu hi i lo keng tihna a mi? Aw, keng vek. Ka chhiar thiam hle nem. Engmah ka hre hrang lo. A va buai thlak. Chhiar thiam lovin engtin nge thawh ang? Group D hna ka rawn dil a, ROB in chhuat kan nawt fai dawn hle nem. Thingpui lum pahin lehkha chhiar kherh ngai mi? Hna han dil ila, hna atangkai lo, thiam ngai leh thei ngai hi a tam lutuk. BA pass in hla a ti khan Hna dangah an kalsan leh daih tho chu a, in buai leh tho. Min la mai rawh u, ka tan hna dang hmuh harsa tawl tuk. Kan lo ngaihtuah dawn nia, i tlin chuan kan hrilh leh ang che. Tun atan chuan kan duh tawk phawt mai ang aw, nang chu. Engsa, Minister lehkha kha in lo en theih ka ring aw. Kal mai teh! A ho lutuk, i va lut anga, i hming leh kum zai sawi anga, leh hming nen, i pawl zir zat te nen, chu a tla chawp in ni mai. E, awle. Teh leh hmasa, Puia, kum 30, pawl khat, veng hmun veng ka lo kal. A va mak buar buar ve. Thank you sir, sit down. Ehe. Kan chhah tual tual dawn a va ang ve. Umm, lo thu ve phawt mai teh. Yes sir, welcome, welcome. Puia mawi nih. Umm, kha i bai data chu i rawn sawi kim nghal vek mai a, a tih chi phian a. Duh leh zawhna kan inzawm nghal mawp mawp mai nga maw? Yes sir, welcome, welcome. Midang ai kha chuan hmel te hi keu mai vek deuh a, unau hmeichhia te nei reng reng em? Aw nei ve. Chuti chu nakin lamah number te in pe ila tha nghal maw? Number vel kha chu nakin lamah in ti dawn nia, tunah chuan hei zawhna lamah hian kal phawt ila tha ang. I zawhna hmasa ber chu hei hi a ni, MUP lam pum. Mizoram Union Party. Union Party. A ni le, tunge mobile siam chhuak tu? Rinhlua, veng mawng ami? Theihna, chiang chiah maw? Aw, tunah pawh ka siam tir mek alawm. A nih chuan electric siam chhuak tu i hria em? Aw, Pu Mawi zual a ni mai lawm, Pi Hmingtei pasal awl thei e. Nih chuan ni leh doctor hmasa ber. Doctor a ke Anthony a. Umm, a dik fum fe lo mahse that viau tho kha. A nih chuanin golden card hmu chhuak tute i hria em? Sar ngawt leh sar ngaihsak te a. A nih chuan thil dang daih aw. A nih leh group D nih chak chhan. Ka tet laiin khel ve thin a, best player te min thlang ve tawh a. Chumi ni atang chuan group D nih hi ka tum chho ngar ngar. A va intuha lo thin ve thil sawi chu aw. A nih chuan dal leh chaw i chhum hian enge min hmasa zawk ang? Dal leh chaw maw? Ar chu i hmin hma zawk ang. A va mak teh daih ve, thil hi a ni lo lo hian i sawi a. Tichuanin Hawngawii document rawn ken te kan lo en ve hrim hrim ang a maw? Tikhan duh leh lo va haw ta nal nal phawt mai la maw? Chuan result chu phone call in emaw kan inhrilh leh mai dawn nia. Ka tling maw? Ah, la tling ringawt na! Nakinah ka rawn hrilh dawn che lawm. Ok sir, thank you, thank you. Lehkha chu en hrim hrim teh ang. Ehe, hei pawh pawl 30 bawk lehkha te rawn nei nih hi, pawl 30 a awm tawh amaw ni le? Khawi maw hei te pawh hi in entir a lehkha te a va han mak nuai nuai ve aw Hei pawh in entir na tho. Hei chu a account number te rawn dah nghal thlap a nih hi hei chu. Tlin a inring hle ve maw? Hlawh lakna tur a dah thlap nih a va remchang ve aw. Tun tum interview buatsaih chu a fuh lo ve hle mai, mi hian an ngaipawimawh vak lo ni. Engtia tih chi nge maw ni dawn ni? Mi 30 lak tur tih kha nia, vawiin ni lengin mi pahnih chian rawn kal a. Lak ngei chu an ngai dawn nih hi. Huphur awm dun hle mai dawrh. An chhah dun bet bet mai si a. Chuan heh hmel dun ropui bawk si. Eng pawh ni se han la ve phawt mai la, tha vek tur a ngai ang.